ule Mizo Stock Trader kan lo le ta Carter ta na stock market thlir ho na September ni som pathum atanga ni som pasari September sang ni som ni pakhat chung market omdan tura kan rin ron ta lang do ni warning hani pelela stock trading here risk sang ta kyang tal ti shel masaka tha Mizo Stock Trader kan talan reng hi kan thlir dan ania mani in thulu na siam thinang che ama sign United States atang hian chanila fundamental lam in thlir masajela hi United States ho market din munania weekly hi in thlir masaila tun kara an tin mun hi 2% minus 1% minus 1% minus 2% ani deuh formea sell off omani sell off the profit booking omani US lama chuan ti chiang khop mea on weekly performance tong hian chuan VIX 27% line up bor boga profit booking om ti chiang khop mea chuan Friday khan hi profit booking kha om le boka Friday khan hi kan talan du chu European Central Bank kha alo ngai chang wea European Central Bank ina thu chu ani kha thu chu ha bad news ani lem lo bad news ani lo rualin US a chuan ti hian sell off Friday khan om vele ta thoni hi a chan nialan ber chu profit booking a om chan nialang ber chu factory om tani tunkar US market hi all time high atang hian arom pullback ta shima profit booking om ta shima chuwang chuan ha chiang ta ase factor hi chan hi anei ve ngai ni catalyst hi nei ngai chuwang chuan hi tringa Apple kha Friday khan 3% line drop ani chan chu game an inlo gaming sector ho kha license chungcha vela khan ka kal thui lo ta mela ting vela khan en e court khan game company ho aya khan game company ho kha adu sakta zoka Apple kha 3% drop stock market bo so nging tareng bokani chuan hi bad news pakhat ani lenga producer inflation hi 0.7 0.6 a anrin kha 0.7 a haron chhada dor me anrin an sanga hi inflation data pat tenan ta hi tiang hi ani wangin US market lama sell off ka om vedawa Friday khan positive closing an nei don mo kan ti line chotnu lama an market chotnu lama khan ain hon khan positive opening an nei ma se relo te khan sell off ta chu me ha so atlak don nai market engkhar don nai lawa US lama phaka chon in sell off ka aron na sa deu laka hi global market a hian ka kai angyam ti hi question ka kai thei ti chu 80% probability omani 90% probability om ti kha kan ta lang du masa chu wang chon Monday lama hian kenia po hian sell off te kan mu ve mengem ti chu question om deu ni heta tang hi chuan tun kara hian US lama tang chuan hei inflation data deuh thlir anon tar lang ni po chuwang chuan inflation hi poimo na an bank kon view doni interest rate mason zeldan tur tar lang to ni boka hi poimo deuh beranga chu adang hi chu initial jobless claim de poimo lenga hi ni deuh maya adang hi chuan in poimo nei longa ma se market chu ngong ve thei vek thoni kan ngai chan tu chu core inflation le initial jobless Thursday bokani Thursday Tuesday so he tiang hi ni wangin global US lama sell off om to chuan global market a chuan kang kai ve thei bokani tika tarlan na pakhat ani Europe lam thlir Europe lam tun kara po hian hei profit booking om ni chiang deuhin Switzerland pay chu 2% line profit booking oma Italy po chuan United Kingdom cham om deuh furani chuan Friday abokhan in profit choma an mani choma lama an Friday khan ani puka positive territory an om char ma se an chotnu lam ti vele teng tan profit booking or om le deuh hle ka ma se tlana lo chen chu ka tiang kha nia US lam pangwang ani thei tongem ti kha zona rom ta ni thei view bokani chu kan Europe lam poron kang kai chana ni chuan Asia poi kang kai vele thei ta ni
an ta lang do boka chuan hi Europe chuan thil thleng tu down ta market han so heng te chu CPI inflation box in hei Europe lam po CPI inflation ta hei yang hian inflation rate aron hong view don ni video pakhat da han inflation in a market hong dan vel kha kan ta lang do hating kha in nu chon lo en ula te hi Europe lama din hun ani tu na tun kara le Friday ya din mun khan ta ni profit booking ve do ni Asia lam kan thlir le lenga Asia lama hian Asia lam hi tun kar chu a chem lo ni hei en tawla tun kar kha chu positive return kan nei do fura Saudi Arabia ne Japan 4% line up ani chuan Shanghai China pa thavio ni South Korea ero ni lo Thailand to chu tiwan tani Taiwan po Asian India po ne India po kha a chelem lo ni dik tak chuanen profit booking ka chu om do thoma se a chelem lo na ki an ta langa so Friday pe ka chuan hei positive closing nei do fur le ngala US thule la kha thochana hian aron lang don chau ang ta ni tuna chuan Friday kha chuanen an tong ve man lo kha ting borok kha chuwang chuanen Monday hian aron reflect chau don ang ta view ni Asia lama chuan ti han ta lang do chuan Asia lama chuan hei hi ngai chan tu deuh ani le ta ta point market an soi ing em thei tur om lem lo ni industrial production ho hi poi mo le ta China we China hi Asia chuan len bera hi an industrial production data poi mo hi an bank condo tun non ta Asia chuan chuti ni lo chuan inflation data Japan poi ni lenga hi ni deuh mai Asia lama chuan Japan le China hian Wednesday le Friday chu ni deuh mai market an ti che deuh thei tur chu India market swing heng thei tur an inila kan Nifty sector hi adin mun an thlir ma saila Nifty sector hian hei pakhat hi kan thilpat kan talan do media sector hi kum ina hian underperforming sector ni charchar ni ma se tun kara chon ran chat khata ber many makdeu main chu ani wangin chu small cap te po tun kara chon chat ni la chat par para fan ve to kho me small cap te po chuan mid cap te po la tha tun kara kha chuanin market han soi nging thei tura stock a chuanin large cap anga chuanin a om lo media khan te men move ta sewa chu te lowa chuanin energy sector reliance khan ni deuh le meya chuan FMCG hon che tha metal che tha infra chuan finance po ande de che ni chuan hei hi ni wangin a sector move a hian sector bon tak hian market hi an nor chho lo ti he chiang de win tun kara chuan lang ta ne sector pui tham deuh an ni lo khop mai kan chiang do chuan atla lama hian profit booking anat lo mai wangin anat lo ema wangin kan market kha ala de che mấy chỗ kha nia kha kan thria thiam anga ya market han move tur chuan in sector a hian rol an om lem lo ani chuan 50 nifty 50 hi tun kar che dan hi lai 0.26 in ala up ve rama karma sa khan 3% line up to khania to 0.2% line up ala up ve thaya hi nakina up na chan pokan en zelanga and chuan Friday Thursday khan 0.09% line close sham money chuan Nifty bank hi tun kara khan thatura kan ngai khan ta ma se negative closing la nei shama hi thalo khap mai chuan profit booking ti doni la hriathiam la har khap mai technical ate kan en ho lenga chuan daily upon negative closing aneya chuan pharma hi profit booking om deuh bera chuan IT lama po om tran to om ya chu tu kan ngai ven ber chu underperforming sector po hei run up tatlat mea Nifty le small cap le mid cap pon la up cha hi large cap ho hi large cap ho he tlama hian an dul tran to anga tlam hian an lo la pot ta nge mani
ti kha zo na om ve le thei ta ni sector analysis atang chuan chu heti ni chuan large cap ho an zui an dul to chuan ni heng ho sector ho hian an pot ding thei rein arin om to lo ti kha kan ta lang du bawk ani ase large cap ho an ron comeback chuan an ron than ron tho thar chuan nifty hian all time high thleng le vel thei bawk ani kan ta lang le du chuan tunkar macro hian India point inflation data ta langa a wholesale price inflation data ni deuh vek ton ta ni how hi inflation data hian nge market a hong dan tur chu lo hriat lawa rin ai hian on sang vur ngem ron sang vur chuan RBI hian thu chuan nei le nge nga hemi hian ti nge thu chu hian market a soi ngeng le thei bok ta ni ti kha an ta lang dua chu tunkar market soi ngeng thei tu chu inflation data an tan chuan sector tang chuan tunkar chuan sector a chuan profit booking hi ala om thengam chuan chu US kan en to US a khan Friday khan profit booking okay money market ero lo chol sia chuanin katikop khan sell off US lama chuan Europe a po sell off chuan Asia lama hian akang kai thei viau ni ti kha kan ta lang duai kan sector ovi chu kan ta lan du pakhat ani bok ani large cap lam tunkar an din mun khan ta langila bullish lama hian en masaila hei tunkar hian a bullish nifty 50 stock som nga large cap ho atanga an chet dan hian bullish stock hian market an soi ngeng thei tur deuh Grasim industry 5% lai tunkara che Bharti Airtel po tha AGFC po 2% hian market soi ngeng na sa Reliance industry po 1.5% Kotak Bank po 1.4 Tata Motor Wipro ITC anitani chuan AGFC Live te po ron cha thaviawa SBI te po chuan Bajaj Finserv chuan tunkara market nor chho tu bajo Reliance anianga e Kotak Bank anianga chuan Airtel AGFC HCL Tech HUL heng ho hi ni deuh ber ta ni an tam lem lo khop mai heng ho hian an vain tang rual na a amo phur tulian deuh bera chuan Reliance Industry AGFC chuan Hindu Unilever Kotak Bank heng hui an langsar deuh tura ngai chun ta ni langsar deuh a chuan Thursday pokan hei closing hi thena chuan drama se kaltar lan du ber chu tunkara khan ta ni tunkara che tha ho a chuan large cap a chuan ka ho kan ta ni market soi ngeng tu te chuan a bearish lama hian han ta lang ve leila tunkar khan helam po hi bearish tam khome sell off ve do ni nifty 50 hei makde mai chu a sell off hi an tam zoka tunkar khan market profit booking amo negative lam hin tam zoka ma se market kha positive closing khala nei shama tunkar khan kha claim in balance lo deuh hlakani ti kha kan talan dua bearish lawan tam zo na chon market kha da positive closing te la nei thei ti kha question ma se ta tak chon hemi stock poimo ho kha an mo phurna ti me an weightage asan em wangin an nor tu khan lo an lo len tham em wangi kha up na chan po ni thei viau ta ni chon profit booking point tam ang ren khop me a big takin hei pharma lam po hi anom deuh nual ani chuan TCS po omta Axis Bank lam IT lam po hei IT lam hi an thatnem deuh hleka te min chuan bank lam po hi Axis Bank ani HDFC Bank te po ICICI Bank bank lam po hi a lian ho deuh thlir kha negative dan tunkara chon nei ta ni chuan tunkara khan bank lam chun tang lo khap me an tang ve na tir lam khan se ron dul le te deuh hleka ka top lama han chun tin mun chu chuan large cap zoka tang chuan a bearish lam hin tam zoka bullish lam hin tlem zoka ni ti an tar la no tunkara chuan chu an din mun ne ma se market kha ala up shamani 0.2% line ala up shamani ti han lo seta ila kha up chana hi a factor hi
ader de pangreng a chavak lo ni tika kan ta lang du ni chun chu stock tam jok hian nor chho se chuan thatur ni stock claim jokin an nor chho tla hi claim in stock hi a reliability atlo na hi ala thatok ngem tika zanom thei don ta ni technical analysis kan lo thlir nga karma salama kan thlirna han upside probability kha anei thavio ni ngan tar langa chon tun kara chuan a formation le engzong landan zong zong tang hian te na kan nei lenga ama sain tun kara chet dan hian en lela 17399.35 a tun kar khanin honga aniam ber tum khan 17254.2 thlenga a san ber tum hian 17436.5 all time high han hol le zawa en khar hian 17369.25 en khar ni all time high ala en khar thei ramani an market he chuan tun kara move zo kha 182.30 points ani karma sa khan 500 points lai move a tun kara kha chuan dul ta deuh hlekani kha a chet dan ania kara chuan all time high hi thleng le ni tun kara 0.2% line up le all time high thleng le ani all time high thleng deuh reng mai ni all time high thleng le tun kara han 17369.25 la thleng ram mai kan soi tong khan market large cap khan in bullish side claim zo ka bearish side claim zo chung pa chon all time high line khar thei ram khania chon tlai borvel hin en zelila candle pattern hian hanging man an ta ni hanging man chon reversal probability tar lang thin viau maya ma se confirmation candle langa ya lama hian sira hian nak tu kar la hian candle hian bearish candle pakhat solid ve deuh ani chuan hi hanging man pattern ni confirmation om thei tur ni ma se tunari chuan hanging man pattern chun tho confirmation bearish confirmation hi lo om lo tlatani tuna chuan ala hriat thim ala har khop mea chuan in data kan thlir zelanga hemi pattern tang phan bear trap te po ani thei ngem ti hi zona ron om ve thei ta ni ani lo thei boka ma se ani lo sam turin kan ngaya ma se ani thei tho boka probability omni hei upside probability hian tun kara hian 45% kan penga downside 55% kan pe don tani so kan clear dan ne tuna chon chan chu US market te kan cleara Europe market te kan cleara hi kang kai thei view boka chu 55% probability kan la petra mani chuan tlai hi support area ni nga tun kara tan kar le tan hian 1720 a break chuan 1700 hi a test turin angai thei don tani 1700 hi yari hi to chuan hemi area hi poimo don view ni kar le hian chu tuna kan clear tur chun tani a closing na hian tun kara closing anei huna a low hian hemi tun kara a low tun kar le hian a closing huna kar le lama a low hi 17254.2 hnuaia ein khar thrim chuan atlak bel zel turin arin om thei ti khan tar lang du ni chu heta kan thlir thei na tur chuan technical chart atanga lan dan chun ta ni chuan indication ho hian en taila MACD chu la tha hepo 77 lani overbought alani lo ma stretch fed out to moving average to one ma problem la nei lawa chu ni indication tang chon that lo na la nei lo ma se all time high thleng ve to volatility om ve do hlek to profit booking to po om zeu to hun hi thleng ve to ngam ti chu so nam ta chu 45% probability oma 55% downside probability om to ni ti kha kan ta lang du ni nga atha market hi sang tol tuka cool off nga sham atha ni chuan man mo lo atha ti kha kan ta lang du ni
Hei daily time frame mani tani nifty weekly time frame akan 45-50 probability kan pe a chuan hei Thursday a chet dan kha kan thlir anga Thursday kan 17312.85 honga 17302.070 a tlashata sanlai berhian 17379.65 thlanga Closian 17369.25 ania 76.95 points ala move ramani headline pattern tang hi chuanin pullback pattern in tong empty hi rom thei tani hi pullback pattern ani thei empty khan ta ma se soitu tam tak oma headline bor vela hian chuan han en le diet phula ta hianin asan ber tum hian 1717429.55 atlenga hemi inkar hian tun kara khan aniam ber tum hian 17254.20 tlenga chuan hetlai area tanga a decline na hian range hi a range hi 5.35 points here move there to so 1% pullback ang chu ni vek ani deuh hlek to a 1% pullback hin to mengem ti hin da ma se healthy low ala healthy low ni indication tang pon RSI tang po hian healthy low zia chu kan enanga hei small bull candle ta ni small bull candle ta a chuan hemi probability a chuan hemi closing a chuan ala 50-50 view ni tuna hian upside le downside a chuan hei support area anga daily a chuan kan thlir chun ta ni hi weekly a chuan support area hain ai shift chawang kan ti to han ta ni chuan hei hi ni indication a chuan RSI hi chuan hemi bullish candle hi nei ma se RSI hian overbought la tar lang MACD te po gap here on close te hlek to a 21 le 12 le 21 hi chuan pullback hi chu aron tin zone deuh hlek to pullback chu ni ngei me ma se chhun zom zel ngam ti hi zona om thei ta ni daily tang po hian chuan daily tanga analysis tang po hian kan thlir an chuan 50-15 kan pe ta ni chuan chu weekly a po khan ta ni chuan global market te kan thlir khan ta ni hriat a har to khop ma chuan bear trap ani thei ngam ti ha question om le ta ni chuan 50-50% in daily tang po hian kan thlir da chun ta ni chuanin kar le lam hi engi an do ni hrethiam la har khop mai confirmation of ma chuanin soithiam mar ni downside probability chu weekly tang chun sang to zaka daily tang chun 50-50 RSI tang pe chun sang ve to view ni tian tar lang do ni nifty lam kan thlir nga technical weekly time frame weekly chart kan lo en lo ni karma sa khan Bank Nifty lami probability kan da sang koma 80-20 probability kan penya tun kara khan ma se tihian adin munchuron ni le tasia open na hian 36878.25 antani chuan niam ber tum hian 36151.95 antani chuan san ber tum hian 36923.7.65 antani chuan close yan 366.83 366.83.2 tunkar 771.70 points amu fani karma sakan 1400 points amu fa chanve move chok mani hi bank nifty lam hi enga tinge achan tinga pullback angreng dewa profit booking ang ron le ta ngal mai di bank lam pe hrethiam har khop mai chan hi chu beisei sang ve a chuan kan beisei dan anga chalo zel me chu wang clear thiam har khop me bank ni probability all time high probability chu an neya 3700 cross anga ni tunkar phe chuan 3700 test lo shim shimani chuan tunkar kha chu selling kha om deuh nge mani 37,000 pressure kha azal zo lo ve view ang khop me chuan hei psychological resistance kan ti khania hi 36500 hi tunkara hian hemi psychological support chungai ala in khar thei shram hi claim chana positive na pahat an ta ni positive
positive sentiment positive signal ala nei na chun ta ni chuan hemi candle hanging man ani le loisia hanging man zone reversal probability ta lang ve thaya so confirmation omangai le ni hei po hi chuan global market ta clear chuan hei po hi kan probability hi 45 55 in kan peleang hanging man confirm na tur hian chu landan ya downside tang hianin buying side buying chu ngei mea ma se chunglama hianin a close na hi 365 psychological level ka ateu chek zok ema bangin selling hi deuh plek boka so hangman reversal ni boka kar le hian confirmation ngei tur ma se bank lampang hi thiam har fundamental catalyst nei lo pana che dan hi thiam fundamental catalyst anei na tur hian thiam har ema chon large cap stock kan ena bokan HDFC bank te bank lian thau kha chu underperform deuh vek zel boka tun kara khan ka tiang khan tan den mun chuan kar le po hian chhun zom ngam ti hi zona lian tak ani chuan probability apo 45 55 kan pe na chan pon reng boka ni tun kara khan 0.2 minus 0.2% in a drop boka ni hi daily time frame trong han clear velela weekly kha chuan probability kha 45 55 kan pe a daily chuan dan hi lang ve dai ya hi tun buina ni thursday che dan han ta lo en ta 36725.50 in honga 36566.70 yamber to min thlenga 36875.20 thlenga hian 36683.20 290 points amo pani move toy khap mea thursday kha chuan doji siam ngei bokani doji candle khoilam nge pandon sheda har to khap mai headline pattern confirmation pattern kan ti kha hi dik tak chuan headline hian hi hemi chunga hian closing hi candle hian nei thei se chuanin continue na chance sang lut tuk ta ma se hi a close thei ta lowa chuanin a bullish sentiment kha alla thar tho alla na tok lo ti kha hi a ron confirm le to na chun ta doji hian chuan tai major resistance ani nga hi first support weekly upon weekly strong point kan clear to han ta ni chuan 50-50 kan pe ni upside probability le downside probability so then total na hian Europe te US te futures te an open dan zirin kan market poise yam lam panin pan lo thei ve pokani soi thiam la har khop mai clear takin chuan FII data ti kan clear nga FII data le DI data hi bear trap ani na chan bakhat data kan ena tang hian kan ta lang tu chu tun kara khan FII ho hian profit booking an nei ni DII ho hian an low level to market low dom thunga 1.66 crore in market khan low dom ani ha adur deb veng reng khome 1.66 crore in kesek mana chuan hey an ta ni an hey ringot hian market kha an doma market kha positive closing ala nei thei shama chu zona ti tam tu ani ta ni hetiang lekan market an la dom thei hi chu mak ve deuh me nia skeptical to khop me chuanin FI ho yan profit booking nei vela box ya chuanin hi shit thiam ngai khop me chuan future lama hi hin tan khesek mena 1.6 crore 1.66 crore vel market doma future lama le khesek mena FI lam an shal ve profit book ve a market kha la chuang mi alo me 1.66 crore in market khan la dom ve chang hey takhi bear trap ani theina chance ani viau ne chuan retail traders hawina market hi atla to lawang ati na ril ru kan nei chia hian market hi atla do tlang pe chuan jeng data kan enna tang he chuan film khurangai ti hi market dom tu hi shit ani do lo tu na hian 1.66 crore in market an dom thei lo shim shimang
a logical lo tlat ani chuan nifty hi bullish na hian option PCR data tang chuan nifty ro la bullish a bank nifty ro bearish a open interest atanga and future open interest tang en po hian nifty lawan short entry oma bank nifty lam po short entry oma heng zong en hian nga tinge market kha negative closing anei lo previous week atanga tinge negative closing anei lo tikha market is strong yani bear trap ti equation turani so film khuranga letuk ti hi kan ta lang du na ani option table nifty lam thlir la hetlai activity hi an thlir masala he Thursday activity in tani Thursday activity tang chuan put writers le call writer loot ve khop me engdang ani lo loot na sa ve pen chuan tlai spike zak me hi spike on boka type point spike boka to spike ve ni chuan hetlai hi Carle chuan 17400 hi resistance level tonga hi spike boka hetlai spike 16500 hi solid support major support ani turanga in don tai tlai chu thlen pon tlai chu break low turangai aniang chuan 17300 first line of defense angani mela hi a break chuan hemi nuaya eng close shim chuan downside hi item beisei thi don tani nifty option tang chuan a range hi nak tu ka hian Carle hian 17300 1740 hi ates ma saberanga chumi adin mona zir chuan monday hian chumi din mon zir chuan a range hi thlak le turanga yen chu option table lan dan chuni bank nifty lama ve thung chuan bank nifty lama ve thung chuan hepoi 50 khop mai data lan dan hian tla hi solid support turanga chon tanga hi support area chunai major resistance ani don tani 3700 hi chuan card hian 3600 tanga 3700 ai don tani chuan hetlai hi 36700 area hi anin sual me ka tuna hian ain be me gani bulls le bears ho chuan hemi hi card le po hian tla hi poi modon ta 36700 noya ain close sell ani chuan in downside hi beisei sell thei don tani ole khati zong kha tunkar stock market Thlirna Mizo Stock Trader kan ron nei thei chun tani Minlo follow zel ula thei topin he ai tha in ron nei zel kan tum don ya kan lawm